Scene in thakin Gabriela fapa dark chuan Gerald thalak enin kapa swalutuk kanule kanaute iti duda a zirtirna kapinge yang che ti in athin rim chuan FS group lampan ngalin receptionist nena chuan Fitzgerald ka hmudu ati receptionist la chuan lo ngai thu tak du lowin ilom omreuh hle mai kan CEO I hmudon chuan appointment isiam phota ngai sin an lo ti a dark chuan Fitzgerald nena kanu ngai dam dil ngal turin lo shilang che ani lo chuan achak lawang atili a mase receptionist te chuan an ngai thu tak sak lo wang chuan min hmu hniam deuh ani mo lut turin min langin nge nge yang ti ya laptop phorin engingi mu chu achunga zo zota chu vele FS group system zong zong chu chengal vekin an boi ta luai luai ya he kan to kania billion chuang kan loss cheu don ani hi an ti Fitzgerald pon he kan tok ti a sha chuan computer thiam a kautir ngala mase ani po chuan engma ati theilaw he hacker hi minamai ani lo tlat mai ti in anmang angle a nakina chuan receptionist te po lo bai ve in na thok chen khatin he kan to thu an soi chuan receptionist chuan dark chumel ngalin Gerald a be ngala kan company system hack tu hi hilayami hi ani in kashia ati chuan Gerald chuan lutir ngal tur chuan a shil anuwa dark chu chera ron nor lutin Gerald nen anin machon tarana Gerald chuan nang hi mo kan company data haulo hack tu chu ti in a zot dark chuan he pa hi mo ka paswal deuh chu hetiang hian kamel chho thei lawang ka chak lo mel tlat ti angai to in dawhkan a ding kang chung chuan ka ti ani kha naupang thiam na ien hniam deuhem ni ati kher Gerald chuan dark chumel wangwangin an deuh nei engtin emaw hian liunen anin ang riau mai ti in naupang tu te ngei chhungte ti in a zota dark chuan phakar tum su warning ka pe yang che kanu lo ti du da to su ang che ani lo chuan I company hi katlak chhiat tir vekang ati chuan Gerald chu anuya a secretary chuan Mr. Fitzgerald he naupang hi abon reuh hle mai nangma ang cha in alo ti chuan an mel ral ngala dark chuan ama ai chuan ka thafe zawk ati Gerald chuan inu chu Gabriela ni em2 zotin dark la chuan ani lo thu asoya chuta na thok pakhat lo kalin bilan somni lai an chan to thu a shil Gerald chuan naupang inu chu kati boy to lawang boina siam to lola ti in thadeu chuan angen a secretary chuan naupang thu soya oi mai chu makalo ti hle a dark chuan thutluk na thatak isiam ani ti in a laptop adila system a hack chu reilo te ya asiam thale ngal vek kol donga a that thuan sha chuan dark chuan engi an tikhan min ring to em ti in a in ti thei hle a Gerald chuan ringe khonga in I chen na thleng ka lo thla ho ang che ati chuan dark chuan angai lo I thutiama dingla ani mai ani lo chuan I company katlak chhiat tir vekang ti in chair mangbok chuan an nor chuak li a Fitzgerald chu anui zui vur fu menson lo langin P Gerald chuan Gabriela chanchin chu alo chui tira butler chuan pasla nei mia lo thu le ramdanga umlai po khan tuma anim nei lo thu a shil chuan P Gerald chuan vakal te ang ati butler chuan ma se thil pek engma kan keng don lowem ni amoi lawang a ati a P Gerald chuan katunu hian khatyang khanga tan ma ati hleinem kawa in lan chuan naupang pathum hlu tak tak te ka shwai ho thei ani mai ti in phur tak chuan akal ngala Gabriela apartment chu thlengin akongka kik chuan an bi rule te a Gabriela in hmu chuan kongka khar phui ngalin kapi engi hetai lo ti in a zot ngal P Gerald la chuan o boye kalami chananga yan ya kha Fitzgerald kha aswal tuk miah em2 tia tar en kol na ina min thona tuma sulai hmuna an nurse te son upa ho kutan thlak thin ti ka shele ngala ti in a chap dera Gabriela chuan engtin nge chu tiang chu ati thei awa zak thei lo ve alo ti P Gerald chuan ka nei chhuna nia hetiang hian min ti du ania ka khongai thlak zia hi ti velin Gabriela chuan
kapi chung te dang pan tur ishelowim ni kabiak sakang che ati chuan pi gerel chuan nei lo kanin thla chhon na a hian pakhat chau kan nei zela fit gerel chau hi ani mai ti chuan nang hi ka nei le che a khonga in reilo te tal I ina hian ka cheng ve theyangem ti a adil chuan Gabriela la chuan hnial har ti si alu tir chuan naupang omza ta she chhuak vek don box si ti ya ngai to in pi gerel bok chuan nursing home ka lu ma in atop nan naupang ho mu ka du a nilo thengil zok ro ka thi zok mayang ati kwal vela ina lu atum chu Gabriela chuan lo dang vat pi gerel chuan ti za che ka du bik lo naupang ho mu ka du mai chawanya ati le chuan Gabriela chuan lu tir che ka phal lo wang po ani lo I naupang ho hi infiam turin an chhuak da ya an om shi lawa ati lai chuan in chung lama chang naupang ho thom chu alo ri pi gerel chuan ka tunu ka nge na che kumsom rat lai ka ni ve to a naupang ho bula hun man ka du ani ti in lu lui chu atuma Gabriela in alo dan zel wang chuan another kwal le vela chuta Gabriela in rin lo lai tak chuan in chunga chuan a lut ta thut in chunga naupang panga a mu chuan hlim deuh hian an vai hian Fitzgerald fa te vekem ni ti in a zot nga la Gabriela chuan a poilu tuk a she chhuak vek ma se dar ka om lo hlawa ti angai to in nilowe leo chau hi Fitzgerald fa chu anya midang ho hi chu ka pasal ne na kan fa te anya ti in a chang ma se pi Gerald chuan pasal i nei lo ti ka sia mi ka chui tir vek to alo ti fin fian nen chuan a mu ti ra Gabriela in nilo ramdanga ka omlai khan ka nei lom ati le po chuan ramdanga po I nei lo ka chui tel tir vek alo ti fel le than Gabriela chuan upa ho hian thil an lo chui pe dai mai tuna chuan ka pi hi dot ka shil thei to si lo ti in ti dan tur ngai to a pi Gerald chuan naupang ho hian Fitzgerald naupan lai an chhun khop mai khami swal khan I thinlung atina ti ka sia chu wangin hetiang hian I omani hi I lo tuarna sa ema ma se lungai lo la heng naupang ho hi tuna chang chuan ke en kol pui to ang che ati chuan Gabriela chuan ka hmel ma chu chana ka siam tur ani chutia Fitzgerald tin kapi adwat lo ta ka chuan kalam changa ka siam thei ti na ani mai tia ngai to in pi Gerald ne na chuan kapi Fitzgerald mi zia chu ke iPhone isha chang zo ka nga naupang ho hi a mu ni chuan min lak sak ngei do na Selena kha nupui nei tum box si kha Selena kha ka fa te nu shuna tan ka phal ngang lo ani chu wang chuan khongai takin hemi chungchang hi min zep saklat ro o ti in a nge na pi Gerald chuan lungai su ilam ka chang katalom ti in a in tiam ngal zat dark polo ho thleng che in Gerald te chuan an lo la zui char chara chuta api chuan ron kolin Gerald Gabriela ina ron kalwadro surprise tur che ka nei ania ti in ron shil Gerald chuan lungai su building kota ka om ti in a chho ve nga la in chunga dar ka ron lu chuan pi Gerald chuan paruk zok mo ti in a en muli chuan a una papahni na dar ka ni thu chu alo shil nga la pi Gerald thlim lu tuk chuan thil ka peyang che u ti in red envelope hi a sem ta dia ta Gabriela in dar ka ron mu chuan a top vek ta naupang ho chu a mukim vek to ti in poi chu alo ti hle a chuti lai chuan kongka ron kikin ava hun sak chuan Fitzgerald alo ni rang lu tuka kongka kharle nga la tum chuan Gerald chuan lo dangin tinge ka lui phal lo em ni naupang dang ila thukru em ni ati a Gabriela chuan teulo pathum chawalom ti in an in nor boi char chara Gerald chuan chutiang ani te chuan min lu ti ro ti ya an nor lui chuan Gabriela chu atlu chepa ma se Gerald chuan vadom man hlawin anin mel renga Gabriela chuan felmel deuh khan omvel su alo ti chutia anin mel reng chu api te chuan lung oi mel tak hian an lo thlir renga Gerald lai lu tuk chu kalsonin avamak ve tunge tu ma an om lawa ati api chuan engei soi omzia keini hi mihring kan ni lovem ni alo ti thwaya sin masa lo langin Gabriela chuan kongka ron kika Fitzgerald o shat vele naupang ho chu bengcheng lo tura shilin abi rup tir ngal hi alo ni
Gerald te in bia chu lo thlirin naupang ho ka thuk ru man hlawa kapi hi kalama tang nge tur ani ti in lo ngai twa zuya Gerald chuan kapi engthil nge phone a surprise tur che ka nei iti chu ati chuan Gabriela chu hlau thawng ngalin kapi hian arukin alo kawani mo a shil vai chuan a top vek ani mai ti in lo hlau thawng ru hle a pi Gerald chuan kan shilang che o tia Gabriela va melin heng hi ania tia makti mel deuh chuan engthil nge soi ka tum ti in ka sha chwa thei mi alo chu le ati le ta da ya Gabriela chu lo thawai in Mr. Fitzgerald kapi hi adam lo boxia hospitala treatment ti turin shwaila acha in ka shia ati Gerald po chuan butler chu api shwai tur chuan a shil zuya api te an chuan nu chuan Gabriela chuan tingei la omringa ati Gerald chuan Gabriela tinge naupang pali an ti min shil lo ati chuan Gabriela chuan lalpa li engtin nge adangan ti a sha thei ti in angai to a chuta eng naupang pali mo idam lo zo kem ni ati mase Gerald chuan dar khan kan company system a heka bilan somni lai kan los mana sin ti chuan ila phat ho do nem ni ati Gabriela la chuan aril ru in chu wang chu ani mo dar kha ka mu ve lo he pa alo va boy pui wang ani don hi dar chu a che thakher mai ti in angai to a anui ver ver chuta Mr. Fitzgerald ifyam thuem ni FS group te chu mithiam hlir omna anilom ni engtin ne no pangbum mai theya in theya ti in anui Gerald chuan min ne tu chu ka fapania kalom hle bok an pali chuan kawro ka shwai hodon ati Gabriela chuan engwangin nge ka fa te ka pek ngo tangche Leo ti lo chu ka pasal ne na kan fa te an ni ti in hnial Gerald chuan DNA test report phorin Leo star le moli te hi ka fa te nge yan ni soitur ile ne yem ti in le kha chu a pe a Gabriela chuan he pa hi a phakar hle mai ka sha lo hlanin DNA test si alo nei zia maya ti angai to in chu po chu ni se enge ka fa te anya ke en kol seile nan ni boka engdanin nge shwai hoi tum ngot ati chuan Gerald chuan a chan chu an pa ka ni wangin en kol thei turin dik na ka nei ve mo phur na ka nei bok chuan pasal ka nei iti po kha dot vek ti ro ti chuan korta min ne thei ila ringem ati a Gabriela chuan kal thuile tok su o ni khat lek po ile en kol ve lo kha a har sat lai zong zong in keiman ke en kol sin tia a shil lai chuan Gerald chuan kanorma ma emni tia ngai to zwa yin he no zo ki alom do soi mang ti le si in a chan chu a ti ra chang dot min shila no pang ho I thuk ru boka an pyang ve ni ti sha ila chu ka thla thlam teu lo mai a ti Gabriela chuan court an thlenga ni chuan bin le ben te po sha chwa an ni ve ngal don ti a sha chuan in ngai to in Leo le midang pathum te hi abula rei lo te chen tir ma sapotila ti chuan rahman na dang ka siam theyang ti in Gerald ne na chuan a tha e ni ni chung chu I ina an cheng theyang lo zu chuak la an bek le thom no pekin kalokal ti rang ati ta top Gerald chuan phakar chwa hlek suang che ti in a chuak zui Gabriela chuan dark Leo star le moli te ni ni chung chu an ina in shi dona kalo shwai le watang che u ti ina shila bin le ben te chung changi ro chu engma in soi chuak tur ani lo ti ina cha zui thlap fu men suna chuan pi Gerald chuan dot le in tois ne na in fam pui nga la anu chuan Gerald porun kalin engthil nge in ti pa chuan tois nen in fam pui vele ngalin an hlim tlang hle a chuti lai chuan le lama Gabriela chuan she an tiangem le eidu lo an nga bo si moli phei chu mudona thon thu cher sak zia anga ya midang ina chuan an mutui thei lawang a ti in lo ngai to hle a chuta Selena Khan an chunga thil thalo ati angem ti in Selena in no pang ho ku thlak atum lai angte chuan angai to kwal vela a hlau thong lu tuk chu no pang ho chu video call ngalin an that lawa zota no pang ho la chuan hun nuam tak an man thu an lo shil Gabriela chuan reilo te ya an ril ro lo ne mana ni mo naktu ka shwai ho ngal an nga ya ni ati a